Home Sermon thlirtu zawng zawng te kan Lalpa duh tak Isua hmingin chibai ka buk cheu a. Zainina Pathian thuchah kan ngaihthlak ho tur chu Pathiana luh thuk zung kaih thuk chungchang a ni a. Pathiana kan let a kan pian thar chiah hian Pathian nen inzawmna, inlaichinna te an kan nei a. Nimahse amah kan luh thuk a kan luh thuk zel hian amah nen inlaichinna thuk, lut thuk nun hi kan chen thin a ni. Chhandamna hi Pathian thil pek a ni a, luh thuk erawh chu Pathian hnena kan nun kan pek let ve na hi a ni a. Chhandam kan nih hian Pathianin kan nih nan hian Pathianin engkim min pe a, a fapa min pe a, thlarau thianghlim min pe a, amah a lut thuk tur pawn keimahni hian kan engkim hi Pathian hnenah hian kan hlan let ve hi a tul tak meuh va. Piangthar ringawt kan nih chuan maw khawvela kan tui halna hi a reh lo, khawvel lam kan chakna te hi reh lo, nimahsela Pathianna kan han lut thuk chiah chu Pathian lama kan tui halna hi a pung tial tial a, khawvel kan chakna te kan ngaihna te hi a reh tial tial a, Pathian hi kan atchilh tial tial mai a ni. Chhandamna chu chhandamtu a ngai reng a nih vangin hmanah chhandam i nih tawhna kha la ngai reng a. Nimahsela Pathian a lut thuk tur erawh chuan nitin nunah inthlah dah lova tan lak reng hi ngai a. Hei tak hi nia man pek a ngaihna chu maw? Darkar khat kut hnathawh ai chuan darkar khat tawngtai hi mihring tisa hian harsa ti fe zawk a. Nimahsela, Pathian a lut thuk tura tan la zel tura theihna min petu chu ama khawngaihna tho a ni tih hre ila, chi reng reng pawh hi a luh thuk loh chuan rah tha Nghet tlo a nei thei lo. Chutiang chiah chuan Kristian pawh hi maw a luh thuk zel loh chuan Pathianah hian tlo nun hi nei thei lo. Rah tha sawi tur a nei thei lo. Chuvang chuan Pathiana luh thuk zel hi kan ngaih pawimawh ber tur a ni. Kristian hi chi thum angin then ta ila. Pakhatnaah chuan piangthar tir tluk leh dinfawm a awm. Pahnihnaah chuan chhandamnaah chuan a chiang, mahse khami chin a duh tawk maw? Hmasawn tum em em lo tiang hian awm bawk a ni. Pathumna erawh chuan Pathiana lut thuk zel, amah hriat belh zel, amah hmangaih belh zel an awm a ni. Heng mi ringtu chi thumah te hian Pathianin tute hi nge a rin ber ang tiin zawt ta ila. Kan chhanna tur chu Pathian a lut thuk ho ni kan ti vek thei ang. Pathian in a rin let ve mi hi ni angu. Chuvang chuan maw, lar um suh, hming that um suh, mawina um suh, lan mawi um suh, Pathian a luh thuk che i um angu. Ka piang thar tir chiah enge ka ti ang kan tih chuan Pathian a luh thuk hi um rawh. Ka nun ram a ro lutuk, a chau lutuk, lockdown lai nia ka buai, Pathian pawh ka hnaih tawkin ka hre lo, ka tui halna te pawh reh kan ti ni maithei. Enge kan ti ang kan tih chuan Pathian a luh thuk hi um zel ang u. Lalpa fakin amah a luh thuk hi um zel ang u. Harsatna a rawn thlen hmain Pathian hi lo bel tlat ang u. Harsatna atanga Pathian pan lovin tunah khan Pathian pan a awlsam lai hian harsatna a rawn thlen hmain lo pan lawk ila harsatna kan hneh thei zawk dawn alawm. Chuvang chuan luh thuk te hi um zel ang u. Tirhkoh Paula te pawh khan maw Philippi bung thumah khan hmu tawh reng in ti ka ni lo, famkim tawh reng in ti ka ni bik lo, Pathian a luh thuk nei ka um zel, Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tiin a um in ka um zawk a ti. Pathian hnaih deuh tawh maw van chhawng thumna pawh hmu tawh kha mi khan Pathian a luh thukna la um zel a nih chuan keini tan phei chuan um tur hi va la tam dawn em tawh. I luh thuk chuan heng thil pathum te hi i nunah thleng ang. Pakhatnaah chuan i nun a nuam em em tawp ang. Pathian i at chil anga maw? Amah hi i tleina ber a lo ni ang. Exodus bung 30 pathumnaah pawh khan Mosia kha a tleina ber kha enge kan tih chuan Pathianin Israel fate kha Aigupta atang Kanaan rama hruai lut tur a ko a ni. Pathianin a koh liau liau, a thlan liau liau a ni. Nimahsela, Israel fate kha Pathian laka an hel nasat lutuk avangin Pathianin, Aw! Ka duh tawk ta! Israel fate bulah chuan ka awm reng thei lo ang, anmahni ka ti hlum mai dawn si a. Chuvang chuan inhmaah hian vantirhkoh ka tir ang a, anni chuan Kanaan ramah chuan a hruai lut mai ang che u ti. Nimahsela kha kha Mosia duh ni teuh lo. Pathianin a kohna chu Aigupta atanga Kanaan ram hruai luh kha a ni. Mahse, a kohna ai chuan a kotu duh zawk. Lalpa i tel lo chuan, nangmah nen lo chuan Kanaan ram hi kan kal lo vang. Hallelujah! He tlang hi kan chhuahsan lo vang a ti. A van chiang em? A duhah khan a van chiang em? Pathian a lut thuk nunah chuan kan duh hi chiang tlat. A kohna aiin a kotu kan duh. Malsawmna aiin malsawmtu kan duh. Damna aiin tidamtu kan duh thin. Psalm 60 pangana chang li ah pawh i biakin hun chhung kawtlai awm thei tura i thlan. I kiang i pan tir a chu eng a thawl e. I in thatna chuan kan tlei anga, i biak in hmun thianghlim thatna chuan a ti. Pathian thatna hian lut thuk nun chen te chu a ti tlai tlat. Psalm 84 na chang sawmah pawh i biak in hun chhung kat kawtlaia ni khat awm chu ti. Ni khat lek awm chu ni sang khat aina tha zawk a ti. Pathian nena lut thuk nun chen chu maw ni khat lek pawh hi Pathian tel lova ni sang khat aiin a nuam daih zawk. Psalm 60 chang 11 ah tian a ti, I hmaah chuan hlim a khah liamna a awm a, i kut ding lamah chuan kum khawlawmna tur a awm a ti. Pathiana kan luh thuk chuan maw a nuam em em tawp, chhungril lam hi nuam asin. Pawn lamah chuan harsatna te, lungngaihna tur te, aa manganna tur te chu awm ve, nimahsela Pathian thlamuanna in min hliah khuh tlat. Hallelujah! Chu chu a ropuina a ni. Pakhatna, a nuam em em tawp Pathiana luh thuk hi. Pahnihna ah chuan i luh thuk zel chuan i nun a thlak danglam ang. Amah kan luh thuk hian maw keimahni mizia ama mizia nen a inang lo. Tiang zawng zawng keimahni a bet tlat ho hi thiah in an awm zel a, paihthlak in an awm zel. Piangthar ni si kha deuh nih te, rilru chhe deuh, thin chhe deuh, ze tha lo deuh pu nih reng te hi a piangthar a tan pawh hian an inawm. Kan bula mite te pawn an ning, kan chhungte pawn an ning. Chuvang chuan Pathian a luh thukna Pathian hnaih tlat hi um zel ila, kan nun hi a thlak danglam zel dawn ni. Chu chu pahnihna a ni. Pathumna ah chuan i luh thuk chuan Pathian venhimna leh malsawmna hi a awm sa a ni. Pathian malsawmna te, venhimna te Hi tiang hi dil chiam chiam a ngai lo. Tlawn lungawi tum hisap a maw? Pathian duh zawng tih vak vak kher te i ngai lo. Enge ngai? Amah lu thuk ila, zung kai thuk ila, heng zawng zawng hi chu ama tih tur chiang sa zawk a ni. Psalm 91 na ah pawh chungnung bera birukna hmun a awm a chu eng a thawl e ti. Chungnung bera birukna hmun a tih chuan zawn hmuh ngai maw? Hre tura um ngai tihna a ni. Chumi hmuna awma te chu hri reng reng, hlauhna reng reng, thil ria, thil rapthlak reng reng, chhiatna reng reng, thang reng reng, thil tha lo reng reng tiang hian a ti buai lovang a ti. Mang an nia koh ei theihna te, a chen chilhna te, dam reina te a awm a ti Psalm 91 pakhatna kha in lo chhiar dawn nia. Chung chu khawiah maw a awm? Chungnung bera birukna hmunah amah nena lut thuk nunah hian a ni. Mathaia bungruk chang 33 naah pawh tian a ti. A ram leh a felna chu zawng hmasa ula, tiang zawng zawng hi i duh zawng zawng, i mamawh zawng zawng hian a rawn um zui ang che min tia lawm. Chuvang chuan Pathian a luh thuk hi um hmasa ang. Pathian a luh thuk tur chuan enge ka tih tak ang? Pathian a zung kai thuk tawh ho Bible atang khan han en tai la maw? Hun kal tawh Pathian mi thianghlim te atangin a inzir thei ni. Chung mite chu Pathian fianrial a hnaih mite an ni zel. Pathian inpuanna reng reng hi maw fianrial a ni zel. Mathaia bungruk chang rukah han en ila maw? Nang erawh chu i tawngtaiin i pindan chhungrilah lut la, i kawng khar la, i pa a ruka hmutu hnenah chuan tawngtai rawh. Tichuan i pa a ruka hmutu chuan a rul ang che ti. Pathian thupuan bawn lutuk, ropui lutuk te hi maw fianrial a ni zel. Pathian inlarna ropui em em thupuan te pawh hi khawiah nge Johana khan a hmuh kan tih chuan Patmos an tih thliar karah khan a ni. Jentail te hnena chanchin tha dawn ve theihna maw Pathian inpuanna kha mi lo thlenna kha khawiah nge le? Tirhkoh te thil tih bung sawm chang kuah en ila Petera chu tawngtai turin chawfak hun laiin inchungah a han lawn chho va ti. Khatia tawngtai tura Pathian hnena inhlana Pathian nena fianriala inpawl tura a kal chiah kha Pathian inpuanna a dawng a ni. Jentail te hnena chanchin tha dawn theihna thu. Aw, chuvang chuan fianriala Pathian pawl hi lo pawimawh lutuk. Billy Graham-a pawh khan zawt a maw? Kum thum leh chanve Pathian rawngbawlna hun nei ta la, engtin nge i tih ang an tia. Ani chuan kum thum Pathian nen lut thuk nun kha, kha fianrial nun kha ka chen phawt ang a, chumi hnuah kum chanve chu rawng ka bawl chauh ang a ti. Enge hriat bik kan tih chuan Pathian nena inpawlna thukah hian rah tha awm zawk a ni tih hi hre bik tlat. Ama inchhirna ber a sawi pawh a thih dawn hnaih khan ka inchhirna ber chu ti ka zin nasa lutuk a, kha ai khan fianrialin Pathian lo pawl hnem zawk ta ila Ka rawngbawlna hi a hlawhtling zawk ang hei ai hian a ti tawp mai a ni. Chuvang chuan unaute u nge kan ngaih pawimawh ber tur chu le Pathian nena luh thuk nun chen hi ni. Aw! Paula pawh kha a rawngbâwl hma khan tian a ti. Galatia bung khat chang sawmparukah Jentail te zinga chanchin tha ka hrilh theih nana a fapa chu ka hnena a inlar tir lai khan tumah rawn lovin tirhkoh ka nih hma tirhkoh lo ni tawh te hnenah Jerusalem khua kal hek lovin a ti. Khawiah nge kal le? Arabia ramah ka kal bo ta nghal zawk a ti. Awmzia nge le? Arabia ah khan kum thum chhung a lo inkhung phawt. Unaute u lut thuk nun hi um zel ang u. A nuam bawk si. Pathian malsawmna a awm bawk. Aman kan nun a thlak danglam zel bawk. He nun thuh ruk luh thuk nun hi i um zel ang u. Lalpan a thu kan sawi te mal min sawmsak rawh se. Amen.